Hmeichhe naupang fel deuh mai Helen-i a sikul form man tur kan han tum sak ve ang a tam lo mahse a fel a nia thleng te hi ti hian a thil a. Pipi hai anna pan a thi sana ni khat ni khan an fapa khanin a thih sana chuan an nupa chauh hei pitar leh putar an awm a chuanin ih pa ber hi an pa hi thaw hah nei a ni a in enkawl reng an nih avang khan ah mi harsa bik ngawih ngawih te tana zai rawngbawlna kan neihna atanga mipui te inpekna thil pek hei hi Pathian nena hmanrua a min hmanna ah mipui te kal tlang lo chuan Pathian pawh keini pawh kan hlawhtling thei lo a nangmahni inpekna zar liau liau in tam lo mahsela hei an damdawi man tur te kan han hlan ve nge. Kan pu chu a hnuk te ul a kan pe tam thei lo mai ila an lawm em em a hei ah an mahni te han ti lang ve ila aw lawm a awm ta lu e tikhan mittui nen a mittui ka ti tla ni ringawt mai tam lo mahsela Lalpa hming Lalpa vang a ni e mipui te kal tlangin nangmahni mipui te inpekna avang pawh a ni.